The viewer YouTube channel min thlir sakamin subscribe tu te in zawai chung alom thu ka soya tun tru ma hi chuan Kind Master basic tutorial basic tak tak ha han ti vele kan tu manga mi tam takin an lo ti to tha tak takin an lo siama to ana amai ro chu soi fia dan te hi man thiam zong te in ang lo thina lo pui te point lo om ve kan base se ya thiamang to kin han ti ve kan tum do na ni chuan khongai takin ka channel te min lo subscribe a min lo like min lo share sak ve tur khanin in khongai na kha kan han ngen boke tin Kind Master hi video editor Android application a chuan ke ma chuan ka da sample takhan ya a tha ka tia manan nuam ka ti boka tin a video export quality hi a thareu em boka a simple mai pi alama a simple mai pi alama khanin ama hi a powerful reu boka chu bang chuanin hi ala klak reu win ka ria Kind Master hi kan install anga tin Kind Master hi Play Store atanga download a hi chuanin watermark logo kha Kind Master logo kha langkul thina a pro premium version kha andi lopa maro chu mod version hi ka manga kan han lut sinange ke chon mod version hi ka manga indu ve chon tuna ka version man hi a thareu phiana indu ve chuanin description a han download link kha ka ron da le don ani kan lutanga chuan new project kan tianga helai hianin 16:9 helai hi kan thlanga hi TV han en le du te mo tianga hianin screen hi amil thadu bera chu bang chuan hi atlang lon ani ta hianin HHH du kha hetilai project ne mai chuan man tur ani ya ngan soi zung teang chuan kan create ang a basic tak tak chau kan soi don ani ta hianin kan create don khanin hetilai hianin thala ka mo video mo kan da lu du kha ke mani memory internal mo ka ta mi kha aron omta chuan ta tang hian kan du hi kan du kha kan han select popanga video ni mo thala ka ni mo kha thei beka chuan kan du kan mu to chuan hi tuna hian kan select to wang khana dang kha lak lu thei lo ti na ni lawa hetilai hianin antenan a inkara hianin thalak pakhat kha da du lo nei tai ra hetilai achung media hianin kan lut lenga chuan antena na chena kan lu na sabok hetilai khanin pakhat kha kan la lut le don de kha kan du na tak hemi alaya sen cursor ang reng deuh om hemi kan da na zon a hianin khala kha alut don ti na ni chuan tia kan han rem kan han da to a hi anu nung berami hi ama bera kan du ani da kan du chuanin asik so hi nuam ang reng khop mai Kind Master hi kan han long press anga kan han khoi enganga long press lovin khoi zawin chuan kan long press anga long press reng chung khan kan du na lai mun ti han kan suan kwal thei ne ama sabera kan da du chuan ti khan chuan he tami po hi nung alai khan da teng kan ti ni po ti khan la yang kan da teng kan ti ni pon ti khan kan du khanin thalak kha kan da kwal vel thei ani chuan hetilai atir bera hianin antenan thalak lang ha lovin thusiak eng emo kan da du theya khami kan lo da du chuan hetilai media boka hian kan lut lenga hetilai image asset ti hianin kan lut anga chuan hi color than tur kha kan du kha lo om ta ni heta hian khoi nge kan thanang chuan hi kan du zong te po kha lo om lo chuanin helai image anga ni store atang khan achung store atang khan lei tur kha oma ni lei tur te kan ti download tur kha oma heta tang hian kan du kha kan download thaya he Kind Master changtlun vere uriu na pakhata ning ka ria thei chu na kina soi tai la download lampanga hi chu chuan hetilai hianin adum che sang kha oma a eng hi lo thlang te ang
engah hian chuan kia eng ta engah hianin thuziak dah kan duh ta ni thuziak dah kan duh ta a chuan thuziak kan dah duh chuan helai layer tia hian kan lut ang heta hian layer tia hian kan lut anga chuan text ti lo oma helai a hian kan lut le ta chuan kan duh kha kan type don ta ni tinga liang please subscribe ti te kha no chuta engah khi het chuan thuziak khi heti lai tang hian duh na hmuna kan da in kan pot lianin kan ti te kual vel thaya a screen atang hian chuan a in ziak khi color khi var ania aduma var oma wangin aduma sorry engah var ani wangin adumin kan lo duh ta ni thuziak khi dum se kan duh chuan hei heti lai color tia hian kan lu tanga chuan khi lo oma hei color palette ke kha lo oma maro chumanin kan siam chop duh chuan ti lai hian ti khan hei kan duh dan khan kan siam thaya adumin kan duh chuan ti lai adak te lai thim dum deuh lai ti khan kan han danga chuan azia ka khi lo dum ta ni chuan hei hi a phone na hi duh dan kha kan nei le thaya phone a hi duh dan kha kan nei le thaya he ti lai a ti omna phone a hian kan lu tanga khi phone khi chi sang a tam reuh khop mai latin ti a te hianin hei engemaw mazat oma chuan hei hi heti lai store atang hianin a phone te hi kan du kha a download thei zel ani a tam mai ti kha kan han soi dua chuan roboto bolt hi azia ka lian a hraw tha khi hei hi chian nuama kan da nge ti hianin ni ta chuan a thuzia ka hi a video top thlenga om tura kan du chuanin kan zu khoyanga thuzia ka hnuaiami a eng khu subscribe ti in ziana khu ni ta chu he ti lai akil sira tang hian ti hian tian kan du chen chenin a omna tura ta na kan du chen a kha kan pot thei ti na ni khi chuan kan du na he kan son kual thaya ka soi to ang khan ten khon khoyanga a screen atang hian ti khan kan du na kan son kual thai thuziak kha kan chuan thuziak po kha adang kan du le ni chuan he ti lai te chemical zar omna zone zela khanin layer kan lu tanga texa ti khan a thei vek ani chuan hei khala khela chami rawa ti che ta mo zoom me mo pan zoom mo kan du chuanin kan khoi voi khat ti hian kan zu khoi zawanga lo enga a thala ka kha chuan he ti lai hian pan zoom ti lo oma kan khoyanga chuan a hnuai zo ki end position hi kan han khoi chinanga ti hian ten a screen atang khan ten kan zoom don ani kan du na china khan chuan kan du to ka tiang khanin kan thala ka po kha kan du la kha kan suti don ani chuan kan en chin don ani ti hian a ron in zoom a chuan thala khi a lang toi e mai kan ti ni chuan a thala ka khan kan du a lang sei tura kan du a khanin kan zu khoi le zawanga poi khat kha chuan he ti lai kil sir atang hian kan du chena thui na china thusia kan tiang tho khan kan du chena lang rei tur khan kan ti thei ani chuan tian aron in transition engma om lovin aron in thak pop mai khi ti hian transition ong engma om lova chu wang chuan transition kan da du chuan heti lai alai heti lai a khian x plus oma khian kan lu tanga transition ho kha ron lang ta ni heng ho hi then kha ti ka download to ten lia heti lai kan du zong om lo chuan heti lai hian download tur kha om zel ani download thin anga kan du ang kha transition kan du ang kha alo om thin ani chuan tuna chuanin helai hian hemi ma hi kan han mang chilanga transition chuan kan select a ki ron lang ta ni ti hian transition kha ron om don ti na ni ta hi avakal rang fu ve kan ti chuan mo chang in hei hi
a transition ron lan muan zong le ran zong ti lan nan ya tiang a chuan for a pe chuan muang rai to khop mai a ta chuan rang khop ang kha tiang kha ni ya chuan heng te hi pan and zoom kan khoya ti khan kan du dan khan ti khan kan ti che thei ta ni chuanin kan video khan music emaw hlan mo kan da du ta chuwang chuan helai audio te hian chuan hemi ka soi le du chu hemi cursor na tang hian in kan thil lak lu kha zel dor ti na ni audio tang kan lu te nga chuan he te lai song te hi te ma ni memory ka phone amo la kha ta hian in aron do na ni aron lang ta chuan thin lung a thlir zawk thin ti te hi lo du tai ra ki kan select anga he ti lai plus a khian kan khoi do na ni chuan a ron lut ta khi thin lung a thlir zawk thin kan play chin ang ti khian in sound kha hei heti lai hi kan du thu sam lo heti lai hi la thu hi helai kan kat kan pai tiang kan ti ni chuanin azaya kha kan khoyang ki lo enga kitia lo en che ken kan khoi thei ti na chawani chu heti lai hianin kan ti chho lenga ti hian trim and split ti khi lo oma trim and split ta hian kan lut don ani chuan kan split ani lo point split hianin khoyan nuam bering ka hria split ta alo bung ta ni a hla thu kha bung ta chuan hei zo ka hi khoi zo nge kan du lo lam he atlem lam hi kan lo pai don ta kan chu khoi lenga he ti lai hian delete om ani hei hi delete a hian kan delete ta chuan hei hi kan du na atir ber atang khana zai to don thlat lo maya chu ti tira tanga abula tanga zai tu ra kan du chuan la kha kan long press anga phone in ang lo mai theya aron vibrate sekamo kan long press ni wa khanin khatiang aron nu khan he kan du dan khan kan du na lai tang ti hian kan zai tir thei kan khoi kwal vel thei ta re chuan share thiam lo mo share bel du kan nei kha chuanin e comment section lama te pau khanin in zo zel thei ani ti kha kan han soi tel duatin he kain master rewa hi video export quality hi a thare phian ti kha atira ma ka soi kha kan soi non le ani chu chuan thala kha hian ti hian kan han khoya he ti lai layer hi he lai hi kan soi le thuak lok tiang thalak ba khata khan thalak pahni ti lan kan lo du thei ta ni chu layer a hian in kan khoi lenga ta hian chuan he ti lai media achung berami kha sorry media kha habe achung berami media ki kan khoi lenga media chuanin thalak kha kan la lut le don ani hemi cursor hemi omna zon zela hian a lut don ka ti to kha hemi a sen thla omna zon zela hian hei kan da chin don ani hi a hnuaiah khanin thalak pakhat a ron lut ta ni hi a in thuat a tlat mai a chuan hei hi kan du danin tiang kan khoi che theya a chung kil sir a lang tur hei video po theya thalak hi kan man na chan chu ate dewa hi han soi sak vel an nuama tikhian thalak kha engemaw zat hein du chuan hetila hianin arem thak theu thei nei kan master that na chu hetilaya timeline hi om that hui thei mai tam deuh kha da thak chui theya hei hi ka du na pakhat ani hei hi du danin ti hian kan ti kual vel theya ta hian chuan a hma miang che khanin lang sei tur kan du pon hei ti khan ati theya hei hi a that phian reuh na keima chuan ka ti ni
จนให้ครบเทียทลากะเฮอจุงมีแต่ปอให้เท่าปะอีครบเทียไปกะจวนเฮติไลอัดหน่วยโจก็มีกันเราครบตาครบโดนจวนเฮติไลครบปิงเตียงกันขอยังติเขียนตีน่ะครบเซฟแต่ปอคิมาร์คครบเซฟออกมาช่างคันกันหมดเทียมแบบบอกก็ติดเดี๋ยวเล็กกันติเลียนเดี๋ยวเล็กกันไงครบเซฟก็จะช่างเขาออกมาให้ร่างกายเรียวนานเลยเนี่ยอีกลอนอย่างเงี้ยนี่กลอนหนังจีเวลหันเสียมโดนดับเบิลโรลเวลหม้อหันเสียมโดนแต่ข้านี่ร่างกายเรียวนานเลยการมาสเตอร์เฮียนติข้าอีกันหันสวยปานนี่จูติข้านติลายเฮียนติข้านแต่ตักเต้งกันด่าเลยยังไงการเสียเทียมถึงนั้นจวนกันเสียดเลียตานะกันดูบกจูเฮติไลเลเยอร์บกที่หันเล่นเลตละ FX สารนอมตา FX อาเขียนกันรู้ตั้งอ่ะโฟกัสบลัรอีฮีหันคอยชินแตงคีบลัรโฟกัสบลัรออกมาจวนให้มีให้นี่อ่ะตัวน่ะ FX กันคอยขับโฟกัสบลัรดูตอนข้านะเสียมเวทยะโฟกัสบลัรครับอารมณ์จูเราถือนะกันให้กันดูเลยเราจวนกันสวยเลยลกแตงกันดูเลยเราจวนให้กันยังไงจวน delete ข้านี่ไหมจู่basic เดียวเลยก็ทลากเลยวิดีโอหันสวยสักวอลเวลดานะข้านี่อ่ะจวนดดเลยจวนนักกินจวนนี่อย่างเงี้ยนี่ให้ติไลให้มีวิดีโอหันสวยสักเวลดานะให้กันติเลดอนเลยจวนเซฟดานะคะตบหน้าตาหันสวยเลยไตละเซฟค่ะเฮ้ติไลเห็นกันดูดอนกันดูทุสามากันตีตอนด้วยตีระทูกันด่าอังเชียเคียนินเฮติไลกันเสียมังเชียเท่าคานินตัวปะปอเฮียนดูเลยกันมินลบเกียร์สักหน่อยกันลมเอ็มเดี๋ยวที่วิดีโอเนาะไตอย่างเงี้ยนี่ทุเสียขันด่าดูปอคานาตีระกันใส่ตัวอังคารขัดยังด่าไม่ตูคานี่จนเฮติไลเฮียนินกันขอยังเซฟจนให้ Full HD QHD Full HD HD SD 480p T60p ที่ข้าอมตาเกมมาให้ชวนนี่ HD กับมั้งไม่อะ YouTube อัพโหลดไม่ชวนให้บิตเรทน้ำหนักได้เลยตอน30ชวนตัวที่ที่ทำเรื่องเยอะว่ะชวนกูตัวหน้าชวนให้กันวิดีโอไซส์ตัวราคาในตาเนี่ยMB 200เลยปัสสาวะจวนให้กันคอยดานะจิรินบิดเจ็ดกันเสียมดานะจิรินดังลำเวนี่กูกันหัวเทียมังจวนมีจวนเซฟวิดีโอเซฟasวิดีโอที่ค่ะอารมณ์อมังอาเกติกันอินเซฟโดนตาเลยเอาเลยคัดอีส่งค่าเนี่ยคงไอ้ตะกินมินเรา subscribe ป้ามินเรา share มินเรา like ตูรินมินคงไอ้นะกันหันดีเลยอันนี้